คุณสมทุมปรุกมีไมเคิลแอนโทนีจูการินอังกฤษรำขบขัดเดวอนดายาจวนัตลานเมกะไมเคิลฮีการะอาหุนจงเดวโทมังอันนี้มาเซอินเล่เหลาในเหลาวางลำนิลวินนัทิลลำวางโจกันนี้อังกฤษรำปุ่มาฟอโตโคปีร์คอมพานีเลียนเบระทกอันนี้ฟอโตโคปีร์ฮีมิจาวเตจวนเซร็อกส์กันที่ไม่ทรินอังฮินีอันนาเบร์ฮิรำชูมุนช่างจินกวลอันนี้เดวเบระขอช่างอินคาร์กีตักอักลเดวเรงอันคอมพานีอาจวน representative อันนี้อัตลังปุยนอันคอมพานีทิลเลยเอโมจวดช่องตูเตนอินมูอินดอร์นักขายคมนาจูอากุดเบร์อันนี้จุดยังอันนี้อวังชวนอาจินนักมุนจิรินไลวาร์เล่จันขดไตเรกเข่งอินขัลทรีนันนี้การขัดริงอุดโปเมจะตั้มตักฮีอัตลานซีอังอันนี้มาเสงไงอันนี้เนโตบุกว่าเจ้าพายโปเฮียนอลังไงลวะเฮมิจุมโปเฮียนลิมเล่โพสริชคอลามาอันคอมพานีดอร์ตูเตนอินมูอินเรมนะอันเจียกเจ้าจีโพสริชีขดตักเตนีอินดาร์มอรัมไลไลตักโอมันนี้จุลัยมุนาจวนคัสตอมอร์ปักขัดจวนดอร์ทาร์ฮงอินก็เปียร์จูทันเนมตักอามาโมจูมีดอร์วักลจูอันนี้อันนี้คมนับโปบรัวกัชาล้มตักินอันนี้เชนะมีติ้งโจจวนไมเคิลจูอันขัวบริสตอลอันปุยเล่อฟันูเตปันนิบุลาจวนโฮเวทให้ตานี่เองมจัดเฮมิจุมโปเฮียนเรียกชวกตัวตบคาร์นับโปอัตลวงวิวหิมเพลงเฮนาลำอัตลวนะจันลำมันอินลำปนาอินขัลโฮฮีทิลมอมติเบร์ปักหัดอันนี้บอกนาเจ้าตัวริรุกับตู้อักยังตัวโทเวงตัวเล่ช่วงเตเนนอินมุตูร์จวนกงปุยจูดัลตัวชุนจูอันนี้ตัวไม่มาเสเฮมิจันเคร์ฮิจวนจุดยังบรูกแรงจูต้องโดนลงวันนี้ฉันจูไม่กละจวน post bridge อัลเปลออร์ที่จวนดันจูดิกลาวริอาวินเชียขัวสิกันนี่เริงมาเตจูหันอินดับลาวทลูร์โจกวดานะฮีสิทัดลาววางอิโมอัตลันทอดนะวางบรูกเชมโฟอิโมอันนี้ตัดลาวทันลวงจุยเท่าบกสีดับจวบไม่หันไงตัวปอินดันจูเรทียมเร่งลาวน่าอันไหนเชบกสีลาวจูอันวันตะลาวเล่ไม่ริลรูจวนเองมดิกลาวมาเชียอินมูร์เดวสูงไม่หันหอยเวลามาเจ้าจวนโคลัมปันินกงนวมตะกะอัตลานเมกอันนี้สีฮาร์สันน่ะเองมามินเชตัดลาวนี่ปนละมาหันหอยจานบรวกเทียงกุกไม่ชีเปอุนไม่ปนละมาปวดจวนทิลดิกลาวจูมุจวงลาวมาเสียตลานทุยตุลาดันจูดิกลาวเทียลไม่ริมตงลุตุกตักสะเจ้าตงคงอันนี้ริงตะเบระสนาจูหันเอนาดาร์สอมปักหัดลาวริวูตัวลิร์ไทยดังหันโตตูเร่งอันลาวเฮดไลท์เอ็นชินบักจูเอ็งมาลังโนวินเฮตียงหุนาเฮียนลิร์ไทยขัดทุยโตเดวเพย์ฮิจวนทิลมูสวลอลทรินริลรูจวนอินเทนวัดกังไงนี่ฮีกันนูเล่ก็ฟาเตปันนิบุลาโอเมล่าก็หาดัมส่งมายังตีอินไงตัวจูมินูมินิทนี่ทุ่มเล็กจวนการช่วงบรวกจูอารมณ์ดังลำตะลกไม่บรวกฮิสอยเทียมฮาร์เล่ทิลชาตักเอโมทิลริตักอินเดลอังไม่เฮียนนี่อินไอน์เชียการช่วงจวนจวงเวดังตลัดอินเชตบุกจุดยังการช่วงรอนเวริงอจูเอ็งปอนี่เซทิลฉลามอันนี้รินเหลางาลเล่ไงตัวนั้นจูบวยตันวยไม่ทิลตนเมกจูเอ็งนี่อังตีไงตัวไล่ตักจวนสเตียริงวนนับานปันนี่จูมุจุรเฮียนเชียสเตียริงจูเงตักเจลินมอเตอร์จูคอนโทรลชามหันตุมาเซบานาที่เซนเตจูตักสัช่วงละมาจวนกีร์ตเทียลนี่ไม่เฮียนเชียริลรูจวนหายสโตรกปันในโดนนี่ฮีติริลรูจูทิลเจนยังไงตัวชัวมาสักเบอร์อันนี้กุมสมทุมปรุกเจ้าอันนี้ลิร์ไทยดังเร่งมุตูรเหล่านะกงฟ้าลุตุกัดลานินสโตรกอันนี้โดนนี่ตูมาดมลุมตูลวินจุไลกงคำเวลาจวนที่โดนตีนะอันนี้ปุยเล่ฟันเอาเตะไว้ขัดมามุเล่ตัวโดนแล้วนี่ตีเตจูไงตัวน่าชวนลูดจุดมาเสเฮลายฮาร์สันน่ะตัวฮิสโตรกอันนี้มีแล้วจูไอชวนเราได้จบกันนี่บานมุจุรไม่จวนจวนลำปันเซลเชียอินสเตียริงเจลไลจูหันเมล่าทิลมูจูสวยเฟียงไงน่ะปอมลวะต
ตุ้มโปนี่เซอาเทียงเอโมอากุดจุงเจ้าชวนกุดเลียนไหมมุลินอโบขาเวกไหมฮีอามุตะทุดไหมอาลันดานชวนบรัวกระจังชวนจูกุดจูอารอนอมตบจูชวนกุดจูสเตียริงอารอนหุมนั่นนี่ไหมเฮียนลังเวงขัดปมุลงะกุดอังสัตเลียโปนี่เราคอยไล่โกเนโมอาไวปามิกซ์วอร์กุดอังโปนี่เราอามุลดานจูรัมสลัมรองกายทัดอาเปียนโปมิชิงกุดอังเชียอันนี่เราวะกุดจุงจังจูอมเวทวินมาเซมิชิงกุดแนนชวนอดังลำได้อามักจกตะเบร์จูอาบานิโมอาตักสะจอมปุยทิลดังเร่งอมตัดเหล่าจูอันนี้ไม่กละจวนทิลมูจูเอ็งยันนี่ตีโปอังไอตัวมันลวะมักอติลุตุกจูเอ็งมาอังไอตัวเทเหล่าอันนี้เบร์วอยเล่ขตากุดชวนอากุดหุมนั่นจงชวนคาร์สเตียริงจูอาเฮร์ตะวักไหมกงปุยซีร์ละมาจวนเลวจกไหมจุดตาไทโตปินสเตียริงจูไม่กละจวนหุมเวงาลินกงปุยละมาจวนเฮร์เลดเวตทุงไทโตตักเมวจวนจังอาเฮร์เนมังเหล่าจูนี่มาเสไทโตปะหันเบตักนูชวนกงซีระชวนทานเลียมโลวินกงปุยละมาชวนอาเฮร์เลดเลไทตามาเสนูลกะชวนกุดชวนวอยขัดอารมติเลตาเฮมิจุมเพยฮิชวนมาอายนจังนาซาไม่กละชวนตักสรินะจงเนนะอเบยหัวกงปุยละมาชวนทานงี้เลไทตามาเสอังไอเตบกินอารมติเลตาไม่กละชวนจุติยากุตินะอารมติอเปียงชวนไทโตปินอาเลวเบยเลดเวเซละเตียงชวนกุดชวนวอยทุ่มไล่ไหมติลุ่มตุมินไม่กละจูอาเบียวอยทุ่มไล่ไหมอาไทปลิงโกชวนอาเลวเบยเลตินอาโตปะหิมไทตะฟรามันนี่อาวอยทุ่มนะอาโจนูชวนจูกุดปันหิจูอารอนอมทุดอังบกชวนอาเบาเลตะได้ไหมมาเซอาเบาทุดสัตลีอานิลวะไม่กละสอยดานชวนคาเมราฟลาชเองเดวปุ๊บอังเฮียนอากาศชุงจูอาเองปุ๊บไหมอามิดจูอาวายรุมจูมิรัวเดวทอจวนอากาศชุงจูทิลริมเชไหมอันนำงาละอาริมเชียดดานจูทอกเหล่าปุยนอาริมเชียดทยังติไทยเฮียลริมเชียนี่อาร์ตุยเลสัติโตรยริมอินปอลดำโดยนาร์เวรตักริมเตลบกอังฮีอากาศจวนอารอนนำตารุมไหมไม่กละจูอาวกชัดอาลวกเหล่าเจ้านี่ทิลริมจูเองริมเงียตียอังไอตัวไลชวนซัลฟาร์ริมันนี่ที่อาเชชัวกะอาทิลตนจูเชทียมโลวินอาลาวไหมมาเซกงซีระดิงขมัวงไงตัวขุดไหลนาจีนีอินอาเชลวะจันไลอินห้องทินเวิร์กช็อป M5 มอเตอร์เวย์อาเชนมาชวนอาโจลงำโตเลวชิมดัดโนรำจินจูอาลาวินาลาวนี่ตาเบรมไหมอาทิลตนวางชวนริลรุมูมัลโปอาปุเลยไทยลวะอังไงตัวน่ะบวยน้อยไหมอาทิริลักฮูร์ดาระอาทิลตนโปจูมีดังเนน่ะหันสวยโดนโปนิเซสวยดานตูร์โปอังไงตัวเทียมลวะอาทิลตนจงจางฮิไม่กลันทนีเฮียนเอติไลเฮียนอาเชลวะจูอามาเจียจูเฮไลกงอาทิลตนอังตงจูอันนี้เราตีจูนี่เฮไลกงตักเฮียนมอเตอร์อุบิเหตุฮีช่างขัดเลียนช่วงริงวัดปอินวิจัตมอาเชงตัวเฮมิจานะไม่กลัดทิลตนจงจางฮีเซนจูรีมาสลัมกันไกเลตังไอโดนะกุมซาลียมตาอาคารกันกีร์เลอังไอโดร์ไหมดัดมอร์คัวฮีอิงเลนรำชิมทังลมาอุมันนีรำไรนวมเดวไม่นีอินมาเซอาฟาลินอารำฮีงอปิกตักงอชัตักกันที่อังฮีอันนี้เชี่ยลวะอุนขกรกเจ็ดอตัมเลสารอาทุกคนนนโดยเลขบุจิยา Hounds of Baskervilles ปกค่ะเฮงไลรำเลมุนมาทิลแข่งเด่นเชนเซียฮีอันนี้เงี้ยมาเซขาเลขบุขจูสังขจักวปัตนีเวลามีอันนี้เฮงไลมุนฮี supernatural อันตีสวยฟิอาไม่เทลทิลมักตักเนียนเฮียนมันลายจังสวยจอมฟูอลงนิโตชีนะไม่กละฮีเฮมิจานเฮียน Highway B3212 อัตลานีอิน Post Bridge เลจูบริดจ์อินการะอันนี้ทิลแข่งจงจางเจียกชินเชียเอาจันนะจูสังขจักวสมชาวจังคานันนี่มีนจงอินมอเตอร์อันไหนมาไซเคิลมังเฮงไลคุการกงตลานชินเตจวนเฮงไลรามันตลานไลเฮียนอันสเตียริงฮีวอยเลขตาอันดมเร่งจุงปอินไอน์เฮร์ทุดชินินอันเลาสวยตัวจูวางอินกุระเตกงทางละมัตลานเลียมอันอมทูสวยอันเลาอมฟูโตชินะปนิการอารอนชวกเลคติหุ่นไลปกขานอันนี้ทว่าชาตกอันตลานไลอันมอเตอร์สเตียริงอินเฮร์ทุดินกงทางเตกุระเตอันตลานลูดเลชินะวิร์เทียจังกังเตละโคลเตโปอัชตุละมาเซทิลเข่งเอโรอาคาโตกินะเร่งทว่า
accident chan po hi ain ang deuh veka ma se kum engemaw zat chung kha chu thon thu le mi soi chon kha henglai thil thleng chungchang a hriat tur om chu ani mai thina henglai thil thleng chungchang soi reng hian mi tam jok chuan an tlan chak lutuk thina an kam nam dewaniang ti kha ani zel maya ma se helaya accident te hi maktak main hliam na lutuk hi an ngai mangmi alawa hei hi thil mak ve deuh mai ni sangkha zakwa somni pakhat June thla kha ania thil aron dang lamta a July kong B3212 kiang maya chuan HM prison dat mora oma helai tan in hi a hlui to maya sangkha zariat pakwa a din dai to kha ania sangkha zakwa somni chawkhan Dr. E.H. Colby chu July tan ina chuan medical officer in a oma ni khat chu doctor chu B3212 kongpuya chuan bike in atlana bike sira mi hring chuan thaina an vuah thin car te takte angkha tiang kha vuin afanu te pani aphur tel ve nge a chutia an tlanta chu voile khata bike handlebar chu ain herta thut maya afanu te pani chu zuang chuak ru atia a au tuara a pain chutia ti vele chuan laupo soilo chuan an zuang thlata a hliamna an nei lova kong sira an tla a nga se Dr. Colby ero chuan doi thlak takin ain vor chuak chu aluso zongin atla a amuna aboral tangala an accident chana hian coroner chuan bike spoke le axle an tan lai atli awang ni in asoya kholam fel lo na wang liau ni in soyani ma se ani chiangem achan chu anu lokara chuan Serabank accident vele a Serabank chu manlai bus chung nei lo timaila mi khwal phur thini in a maluka Dr. Colby te pa fa ho accident na konga tho chuan an tlana an tlan chak wang lai tak chuan a steering chu ain her le a ara le lam kor kam thleng rokin bus hi atol pheya chuang tam tak motor tang chuan an in vor chuaka an van nei hlawa boral ro an omlova he thil thleng po hi accident pa ngai ni mai om hian alanga ma se driver ero chuan thil dang soya nei tatlat maya mi te hna chuan steering avon lai chu engemo in aron von pui thuta kong thlanga an tlan liam ta ti in asoya a steering chel pui tu asoi hi kutlian pui mai mul thur mai ani a ataksa ero mu tur omlova a kut bor chau ni in asoya mi te chuan a thu soi chu oi ngai na pon shelawa accident wang chuan alulam a chiang vak lo ni in an ngai sakta a ma se August ni somni paruk sangkha zakwa somni pakhat chuan accident dang a thleng le ta a hemi tuma thil thleng hi chu atok tu tang hian athu soi chu rin lo a har ta hle mai British spy officer ni in motorcycle khal thiam ming thang ani a hemi tum hian B3212 kong pui hi zo in atlan chaklai tak thovin kong ni la ya chuan a bike handlebar chu ain her le ta thut maya kong thlanga chuan tlan liamin a thi pha then nge a chanchin bumi te chuan adam hnu chuan a accident dan chung chang te chu zotin an koma ma se soi thadu mi lova zona dang zong thataka a chan nuwa po a accident chan tak chu a pe hel deuh tlak maya ma se chan lo thei lo chuan an nor betlat si a soi tange nge a accident chan chu ama thiam lo le a che chual hrim wang ani lo thu soin a bike khal lai chu engemo in ati boi thu a soita a chutia atlan lai chu voile khata kutmul thur mai hian a bike handlebar chu aron hum sak thu soin atira chuan amit vaiemo atia ma se kut chu akut bok chuan a chaita a amit vai ozong alo ni lo ma se chak viau niang an tlan chak bok si nen kongkuala chuan a her hne talova a thlang kora chuan an tlan liam ta ani a hriat le masak ber chu a bike atanga hla fe a chuan bok khup hian alo mungat maya hemi tuma a chanchin hian England khopui ber London chu a thleng ta hiala zan khathil thuwa chulai mun kho har thale ram ro diak per pur chanchin chu mi zong chuan an hreta a rampuma chuan chanchin bu phek ma sabera lu atangala investigation mu mal takakal pui ani taboka mi te chuan chu tiang thil maklutuk chu a thlen thei dan ni oma an rin theory sang an ron vor chuak boka heti lai hian ngai dan pakhat lar deuh mai helai thil thleng chung changa hian mi ten an soi thin a oma chu kong pui hnuai lama chuan magnetic rock lungchi khat a omin an soya chu thil chuan electromagnetic interference
lir thei tlan vela chuna thlen thin ni in an soya motor steering khol eng emote chu thil hip na chuan ati boi thei aniang te an ti a hetia an soina chan pakhat chu thlarawi mo paranormal thil pu ngot mai kha official tak khana rem chi alwani engineer te chu chulai kong le a che vel te en fia tur chuan an tir ta a an thil mu chua chuan chulai thil thleng chu tlema zong a thil fia theya atira chuan an soidan chuan chulai kong lek dan chu a hla an tia tin then khat lai a khuar ti hriat mai theilo niam duai lai a oma chuan motor ke ngil taka atlan lai chu a kai lek theiani an tia kong te chu lai khokin sarkar lam chuan an siam thata veka engkima thata a kong po rul ngan pa ang zar mai anita ani thil thleng thin po atop ta a han ti donila kumthum nuwa chuan thil thleng aum le tatlat maya akong koi le ngil le khuar le pon lamwang ani to lova achan chu thil chu konga thil thleng ani to tlat lovani sangkha zakwa somni pali khan nupakhat chu apasal nen dat mo ram chunga chuan chol mangin anzina an motor buk te itimaila caravan chu dat mo ra mun pakhat powder mill anti bula chuan dingin anin kula an omna lai hi B3212 konga tanga mel chan vela hla kilometer khat don hla ania zan khat chu an mu hil lai chu a har hlol maya launa na men lo chuan a ron tuam ngala a chan a shebok silowa a multhi te chu ading ur maya manglama thil hlawm a mu bok silo hlau tur chu a hanzon ngial po chuan a lo ani bera a dan chu engemo thil hlawm tak an mai vai motor pon lama chuan a omaniang ti ram na tur chi ni a harta chu thanchia chuan a lo bual hu hnep maya a chan soi tur a shelo na a anun na chu a der thong ti a thin lunga chuan a hria a pon chu a han thle kha engma a humai bok silawa a ril ru chuan ngati nge moka hlau em le engma la bok silo a teril ru a second tampo la ral lo ti a chuan taka anmut na hi motor chung ma ni se tukver ma chonin anmu a caravan hanti hian thalera sanghong se a jin du ang ni lo zo caravan motor ria thai ngal na tura an song bole mo anti dang lam soina ani mai second tampo ala ral lo ti a chuan amazona tukver pon lama chuan thil che amuta a thau phang bok ne na thil mu chu enge ani a refia thei chi alawa amit te chu han noi nok noka chu ta chuan a mu chiang ta a motor dar thlang pon lama chuan ut le lam ringot lian mai mulcha takina bo luk mai chu awa muta a chu kut chu tukver tlang komla ya chuan alawin ham tanga motor chung lama chuan in ham chho atum ni nge in alanga chu thil a han mu rual che chuan aril ru in pon lama chu eng po ni se mi hring ani lo ti a hengala ti thei po nei don lovani ti a she thiam ngal boka a chung rila chuan hriat na aron ngal ni takani cross chin chiana siamin a tong try ta ngala mak tak main kut chu a mu thei atang chuan a hlatari re ya alang thei talawa hei hi an chol man tran tir lama an ton ani a kar khat chung hun la nein kut ero an mu to lova ma sen mu lo wang chuan nei chia chu a thla amuang ta veke ti na ero ani lova a hnuai investigator te hne na soidan chuan chung lai ram hun sanga an din na a chuan boruak dik chia lo nia a hriat a thluak thu a soini kan han soi china tang khan chumdanga thlasang emo ram huai kan soi ne na danglam hle ti kan hriat mai ka ringa adanglam ema wang hian tun trum hian ka han thlang chuaka kan han soi tak ama salama thil thleng ne na te khinin kongpuya zela thleng thin kha ania hemiten upa ero hi chu kongpui nai vaya po anom lova ma sen tong tho ti nani thil chiang deuh pakhat langta chu he kutan mu thin driver le cyclisten voitam an lo che chwal pha to na thin hi motor kong le kongpui alkatraluane mo kong ing eu wanga thleng ani lo ti hi a chiang ta hle a heti lai hian kongpuya po thil ala thlen chun zom vereng thowa September sangkhat zakwa somli pasari khan Exeter lammi nu patuak te chu Princeton town na anjin ho bike sidecar nei chia bok an honga lei pakhat Jerrybrook Bridge an thlen don chuan an chuan na bike chu engtinamo a om ta thut maya kong thlang an tlan liam le donemo lo ti covering an tlan liam lova ma se ain accelerate tawak maya ain rest tawak maya mizo chuan kan ti ang himo chumi pa chuan a handlebar chu dingle veya ain her popa
bai khal thin ten dead wobble an tiang deuh kha ni a khal tu pa chuan thei to po in a chel ne lovani a phur jok mei chia chu kong kama chuan a thla chuaka a khal tu pa ero bridge banga chuan luru ke khopin ava in tauta a thi zui ta ngala a thi dan hi official te chuan accident an tile taringot maya adika ma se ama athil lo thleng to tenen adang lam thui lo hle a voile khata bike khatianga ron on ta thut mai kha ma se chan an soi khatiang thlen thin na chan la engineer te khan anti traffic to ni in anin soi boxi sangkha zakwa somruk bor khani in an soya nula pakhat Florence Warwick kumsom ni parian mi chu zin khothongin B3212 konga chuan karin atlana engma akara boina tok ngai si lo chu atlan laklo lai chuan athita thut maya anung theita reng lova GPS te la heklo motor apai guide map chu phorin a na bor vel chu a han ena nilenga mun sang tlan kual to ani a chaw to a kong hriat chin lutuk lova akar la chezui bok nen khuala chu atlai rui to a thim chol to mai si a chu anuam vak lova ma se hlau han ti em turero alani lo kar chunga chuan thu in map chu a en miela a kun reng lai chuan voile khata launa chuan aron tuam ve ta thut maya mi tu emo in an en reng ni hian a in ria a han hoi chuak chu akar malam dar thalanga chuan kutbor ringot lian deuh mai pani chuan dar thalang chu an lo nem run maya awa han tuma a hlau lutuk chu a au theilowa a kha chi tlat maya adu lo chung chuan chung kutte chu a en tareng maya a hlau lutuk chu a mit tui chu tlata chutia a han tra ta kha chuan kut chu a mu lai reng chuan a bole ta dai mai ni Florence chuan chulai huna tang chuan arang thei ang bera chu angai ti a in thiang ngala akar chu thi to thoma se chu bak bei sei tur dang a chuang lova a chabi chu han chelinan herle ta anung ta hlau maya atlan ma bak mel somni chu voi khatte po chol lovin atlan tangar maya Florencin a thiante in a thlen nu chuan a thil tonte a han ngai tu kirle a angai tu na mai bak ni thein a shelova a hlau em awang chuan kut chu a mu mai ni in ain ngaya mi te po in tharang te an mu thina thil hlaum tak an mu thina tu man kut ringot an mungai chi lova angai tu na mai emo ati po a om viawani a thiante bula chuan a thil ton chu soive rim tha ati awangin a shilta thu takla taka an ngai sak po a ringlem lova ma se a thil ton a han soi chia chu a thiante om dan chu adanglam tak ngal veka an ti lai chu an topa a thu soi chu an ngai thlata thap maya Florence chu thu thlenga chuan thu tirin thil om zia chu an shilfiata a thil mu chung chang chu amit vai ringot ani lo zia te soin mi te chuan chu kut chu the hairy hands of dart ut ti in a ming an lo wo chung chang te chun shilta Florence chuan chu thu a han hriat chuan enga ati he ho chu thil chu ala hrengai tlat lowatin ni a om ve thova a chan chu kumsom nga chung zet chu tu man an mu to ngai tlat lowani tiang chuan a thil hriat ngai po ni lo khopakhat a thil thleng thin thon thua an lo soi thin kumsom nga hnuwa ba mule ma sabera chuan awa tangta ani chu thil thlen hnu kum engemaw zata han veile hnu chuan mi pakhat Rufus Enfield po thil dang dai tak mai atong vele a thil ton chu lekha buziak mi Michael Williams a hna soin post bridge kianga car khalain steering kutmul ther thurin aron von ve tlat thu te thei pato pa a beile thu te soin a thi trep thu le awan nei siamin a che chul tak lo thu te chu a soya hemi tuma a soi po hian sumwang le lekha buzia tira hlokna lam ani lova a soi dan phei chuan ka chanchin hi ka thi ma lo chuan lo tlang zar hau suang che a tia a chan chu ama hi journalist ni in thudik zik ruak lo le mi ten an en hiam pha na turang chi kha a han ngai to in adu lo ani bera a boral nu chuan a chanchin chu aron dar ta chau ani sangkha jago somruk pakhat bor thau khan tlangbal pakhat chu Princeton a im lu na nu in thil lam turin atira darkar khat bel nuwa chuan lau khur zoi le thanin abol hu hluam chungin akir le in lu na nei tu hne na chuan a thil ton chu a soya a hole lam chu voile khata kut phalian deuh mai mul thur mai hian a kut chu a handlebar a chuan me chilin a bike chu a her sakwak mai a lo ni a che chual pha lo chau thu te a soya khaile ani he kuthi
engtia hetia sang ti to mai la hetia mi ti boi nge ani irin iril ru enge lo om thla sang han ti deuh hloi don chuan adik chi amang bok si lova ka lau lo te han ti don la in mutu ni chuan thil mak tak mai ani awang hian adoi deuh tan phei chuan jun che tur na tur chu ani ve loi si a hetiang thil mak tak thlen thin na emo a thlen na huna hi chuan a chan engemo thon thu emo hi soitel tur om deuh nge thina a oi omemo oi om lo lam chu thu ran ni se he Harry Hands of Dartmoor rama putmul sang chungchang a hi chuan thon thu chom original story hi akeng tel tat lo maya hi thilmak ve deuh mai ni atira tanga soi thin ni lo a chanchin an soi ve thin hi oma sangkha zariat bor vela khan Dartmoor a hian powder mill a nual thina in noi chi powder ni lovin powder mill an ti chuan silai zen siam na ti na ni heng zen siam na ang hi a hlom em maya thil trek zeu khan factory pumpui kha a chunga tenen lam khan meiwa pa chantir mai thina chu tiang kho pa hlaum ani awang chuan a mun po hi an siam uluk le thina abang le achuat zong te hi granite an pha chuak vek thin a thokate po korfual le zen siam na lai kal tur bik te phei chu rubber phei khok bun bik tur siamin englai po a bun tura ti an ni thina zen khoi ve lo te hi chuan steel touch boot bun thinin heng hi anoi lama hian thir zum bol boot kan ti ang deuh zum fur mai hi a thina ma se khatiang thir zum le granite in to khan engemo chang hian trek a siam thina chu wangin zen khoi tur tang kha chuan phei khok khathil poimo lutuk an nun na in nga na ang hialani soito angin touch boot bun an lu pal khan chuan mei holan chang vek mai don ti na ni sangkha zariat bor khan powder siam na thok tual chung thir cher thin pakhat hi a oma palian pui mai zaidam thup mitin ngai na tangchi kha ania tin na athiam emin an soya thirlam athiam telawangin an na thona po za akai viau ni omani ma se ni pui line zan khat chu aming than na chu a boi pha viau maya papa kalin a mel riat te chuan zu an lo khilai zela adu ai tam a in nge a chumi papa tanga ho chu a tho na mi la chuan a peng koya enge ti ero tu mai in an shelova athil engemo alam koi don te poniang kongka chu hongin zen siam na chu alut langta a pheikok chu a thlak thei ngil ta hlau maya granite ta han rap chia ti a chuan a trek ta chak maya apuak ri chu mel khat aya hla mi te po in an lo she pha hiala in kang han mi meu chuan a ruang po engma mu tlang mu mal a lova ma se mak tak main akut pani chu a him dam tlat an ti ni ama pathatak palian em mai ni kan ti to kha tin mul nga deuh chi ni in an soya Dartmoor kho chuak upa ho chuan an soidan chuan chumi a thlena tang chuan kut chu a sang tran ta ani an tia kut chuan a taksa azong ti te po in an soi thina ma se kut sang chungchang awanga thon thuron chuak mai ani mel zoka alo thleng taka factory kan line a chunga a ani ngat chuan engti kong mai in akut kha a him chan tur bik hi omin ka shelovani ma se sang kha zariat songa pakhat khan mila thok pakhat chu a intikang pala a hliam na hle maya ni rei lo te a chuan a boral zui ta nge a anu puile a fa te panga akal sana tin papakhat Roger North ko ta chanchin an soi thin boka ani hi sang kha zariat songa pasari khan kang mai wang thowin a borala tiang chuan thil thleng kha tak ni ma se a thleng vele zau thina thu thang mil tur chuan kut pani chanchin lo chua theina kha an zong chop ve na sa ti a hriata ma se mi hring kut ang ani tlat lova a mutu ten an han soi reng dana hian Michael Anthony thil ton te kha han ngai tu le taila sang ni pariat mai kha alania ala rei lova kut a han bo khan a tham ran sat le lova a eng pup mai ati ni kha tin thil rim chetak mai satroi rim anam huam bok atia la relautan aram huai lam chi reng tharau sual kan tiang te in larna a hian artui ui rimemo satroi rim sulfur rim ti in sa phau chuan an soi mai thina chu tiang rim chu anam nge ti hi hriat ve mai maya tha a demonic activity renga man laia tanga thil thleng zia ani chumi le sang kha zakwa somni palia thil thleng kha han ngai tu taila emo meche pakhat anpa ne na kem patong trai ve le a kut bo ta dai kha he thil om ang tur hi chu a hriat thei ruak in langa
tin mishing nun na hialin atur pha te po an oma hetiang ani awang hian France satlia lam ai ma chuan tharau sual ram huai dik tak na tho ni in alanga alo ni tak taka ram huai dik tak rem huna tang ron chuak po lo ni se nga nge kut chau ti lam hian ril ru alu ve tareng thawa helaya thil thlenga hian theory pakhat tlem tharlam deuh zo ka uma chu theory a chuan Scottish South thun thuluya kelpi an ti le helaya kutrang hi an soizom dewa Scottish South soi thin dan chuan kelpi chu tui huai chi khat ni in an soya tlang lam huai ni in thil sang sanga ain ti chang thei an tia khwal jinte an thi theina turin chi sang sangin ain lan thin ti in an soi thina achang chuan sakor moi tak angte nula mel thatak angte achang chuan luite kama engnung chang e ti po hriat lo sam hlirina hlia che dut angte in ain lan thin an ti ni lekha buziak thin Jonathan Downs le Nick Redfern te chuan he ri hen an ti kuthi chutiang Scottish South thun thu nen chuan an thui zon dewa thlasang upato lutuk ma se ahun lai mil zela in thlak dang lam thin ni in an ngai ni chuti rualin mi tam tak chuan kelpi ne ro anin zom an ring ho lo thunga in do pui pani na la ya thil thleng thin gremlin tradition lam a on an ti thunga gremlin hi mizo ten ram huai kan na ya hian atluk pui aum che pon ka shelova thil terute mi terute chim omzet mai ania World War II in do pui pani lai khan chung thil te chuan thlona kha an khoi thina report tam taka oma he thil hi thlona thlok la ya te khan achang chuan an lo chuanga chutiang an chuan thlona khati tlak tumin an bei ngar thin an ti ni heri han spo hi chutiang nen chuan ang khat deuh hlekin alang zoka thlona ni lovin motorcycle le car lama a chuan thunga ma se van doi thlak takin achung chang hi chui viau don po in a ping tlat maya a engram huai po chu ni se chu ani han ti a han pu tur hi a lo wang hian kan soitak zinga a in me bera ingai kha adik ber chu ani mai tunu hian B3212 konga hian speed limit anti niam tawak maya official tak chu heng lairan vul tu teran vul ven himna na anti ni in an soya chu mi chau chu ani ringem a phena thil dangte a umini ringem heng lai dat mor kianga lumte chuan tun thleng khuan engemo soituran la nei renga kumza dang po ala o mai theya man lai sang ni som ni parukum khan ti in kumza hnuah hian an la soi ve lowang ti po hi a soi thei bik lovani khaile kha tun tuma tan chuan kan ngai thlak thei chu ni le tamai sela thungai nom tak nen kanin hule ngei tura po ngai la lodam ula lawin en kol tha ula kan ti tur theu kan pa theu kan hriat kha ani phot ule